Aw le, thu lawmawm lo lam sawi a ngai ta tlat mai a. Kan mi kawm tawh Pu Si Lalruma Sazep khua chuan tukin September ni 15, 2025 dar khat leh a chanve khan ZMC-ah min lo boral san leh ta tlat mai a. Amah hriat reng nan amah kan lo kawm tawhna te chu zawmkhawmin kan rawn ti chhuak nawn leh dawn a ni. Hei hi amah Pu Si Lalruma kan uizia lantirna a ni bawk e. Pu Si Lalruma thlamuang takin chawl ang che. Aw, Upa Si Lalruma maw? Aw. Aw, hei Sazep khua ah an lawmawm thin e, Sazep khua han kawm tur kawm tur tha deuh deuh ka rawn a min lo kawh hmuh thin a Pu Ruata khan a lawmawm ka ti khawp mai a. Tichuan ka pu ni leh Sazep khawchhuak kha i ni em? Tin khawchhuahna chungchangah hian han sawi hreawm a nih lem loh chuan ah khawchhuahna lampang te pawh hi han sawi hmasak te hi a va tha mai awm ve a, sawi hreawm lem loh chuan. A hreawm lem lo ve. Chi hnih hian sawi dan a awm a maw? Aw. Chi khat chu satawm lam atangin sazuk an kap hliam a, an rawn chhui ta a. Aw. Tichuan an rawn thlen hmain kan khua te khan sazep ram a lo awm te khan an lo hmu a, an lo zep ta a. Aw. Mahse a hnuah khan hnu hma tawp ta si an han chhui vel khan e helai ramah hian hmu an lo awm a, an lo zep chiang a ni. Ti khan sazep tih pawh a la put hma khan khan an put a put ta chi khatah chuan. Chi khat leh ah chuanin ih kan i vakam ah khuanin ih sih tha deuh mai kan nei a, tah chuan Sa hian pasal tha ho hian zu kap thin a. Khaw thenawm dung tlang vel te hian a sa in kap thin a niang, in thawm kan hria an tia a, in hriat sual mai mai niang kan kap ngai lo. Chutiang hnu pawh awm lo te an lo tia maw? Tichuan sa khan kap thei em em mai a, tawpah e khai sa chu a tha chiang a ni an tia tah chuan e an zu kal ta a. Ani chanu chu a thlui nen thar nen lo chiar ta dup mai a. Hemi helai ah hian sa lo sa in an lo duh nasa a nih hi. E chuvang chuan an lo zep chiang a nih hi an ti ta a. Chu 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 sa zep a putna pakhat a ni leh ta a. Lungthar ramah daih an awm a. Khawhming pawh lungthar. A an awm lai a nia. Tunah chuan thinghrang kawn kan ti ve thung a. Aw. Chuan Chumi chu eng zawk zawk nge a kawh dan kha dik ve ve thei tho a. Nia dik ve ve thei a. A bengvar thlak hle mai kha an khawp. Sakei te pawh an lo kap a, tin sakei pawhin a sa chang pakhat kha lian buk an tia muthu ropui tu kha kha seh nghe nghe a seh hlum a maw? Nih tak chu a. Pakhatin a ruang a veng a, Pakhatin zualko turin i va dungah a kalpui a. Tichuanin a zualko lah kha a thla khanin a hma hruai char char a, a ban phak loh tawk a han hma hruai a, khawvar rualin khua han thleng a. Tin, khawvar rual khanin a hmun a lo nghaktu khan a sakei chu lo kap hlum ve chiah bawk a. Chutiang chu pahnih lek, pathum lek khan ni sia an thian phal hlum sia. Chumi hmun chu a nia, chu pakhat sazep hming putna pakhat chu. Aw, a nih chu a. A bengvar thlak hle mai a. Chu sazep chu khaw hlun tak mai a lo ni tawh tihna a ni maw? Aw ni e, hlun ve e. Umm, a nih tak chu. Aw, khatiang lam kha nia a ngaihnawm chho viau a. Amaherawhchu nangmah chanchin lamah khan han kal ta daih ila pawi lo ang a tiraw? Zawh chak che ka ngah si a. Aw. Hei an sawi danin kum sangkhat zakua 65 ram buai hma lam deuh kha nih hmel a. Aw. Kum rukah ram a buai a. Khami kum khan ah dam lo inah chhun ai leng kha a dam lo ah khan lo in siat siam chhiat khum vak mai che niin an sawi a. Aw. A hlauhawm duhawm hle in ka hria tiang hi ka pu te a ka pa te sawi te ka lo hre tawh thin a thian te sawi te. Aw. Na mihring tih theih piah lam awm tur khawp a insiam chhiat hi awm theih a lo ni dawn Em ni aw tih tur hi a ni tlat mai a. Chutiang deuh chu tawng niin ka hria, engtin nge kha lai vel kha? Aw nia kum 11 ka nih kum a nia maw? Aw. Chuan ka chhun khaw har sai rawk khelh ka keng a, chhun ni sat vang lai tah hian kan kawt mai kha nia dam lo kha a lut ta. Tichuan dam lo en tu i awmpui tu te kha an kawm char dawh ah khan. Zawng hrik in en chhawng ang deuh hian pathum hian in en chhawng thliah mai a. Chungte chu ka va hmu a, ka kawngka kha ka ke lehlam a lut tawh a, lehlam a la lut lo a. Tichuan chhak lam kha kan hawi chho kha, ih kha dam lo a kha, keia ngaihdan chu a thla tih ka hre chuang lo a. A dam lo a kha an khum mawng Thing za kal phei an rap za nena tlang pheiah khan a lo uai ta a. A ke khanin a lo khaw kher a, tichuan a kutin a suih bawk a uai ta a. A lu kha ka lam a rawn hawi a, a lei kha si em em a rawn chhuah bawk sia. Khami mi rap ta lutuk kha ka lut ngam leh ta lo a. Ka ke dah luh tawh pawh chu ka dah chhuak leh a, ka chhuak leh ta kan in lamah ka phei ta a, hlauhna ngaihna pawh ka hre chuang lo tin thla lamah khan ka ngai lo ta hrim hrim a. Mahse ruknga Daia ka hmuh tawh kha nia, 76 leh panga kan nula rim kum sawm hnuah kan nula rimnaah khan thla vel an sawn sawi takah khan ka thil hmuh kha ka sawi ve ta a. Kan lenna nu phei chuanin nula nu phei chuanin mak engtinge chutiang kha thil mak hmu sia tun thleng tun hi vawikhat sawina chiah maw tia aw ni e ka tia. Mak an ti ve khawp mai kha thil kha. A nih leh chu pa chu a thi zui ta mai em? Hmeichhia em? Pa nu e hmeichhia zawk maw? Hmeichhia zawk. Aw a thi zui mai em? Aw kar khat vel bak a dam tawh lo. A mitthi tur entir lawkna chi khat chu lo ni ve hmel tlat mai an sawi dan hi. A nih leh a lei chu eng chen a sei in nge han chhuah le? Aw, i hemi mi pangaiin a lei kan chhuah ai hian a sei. Aw. Ai khan a rawn ti sei thei tlat chu chu mi ka hlauhna chhan ber pawh a nia. Aw. A ramhuai lam zawng i ngaih lo vang khan i han sawi i han sawi vak lo tih vel a lang a. Hrim hrim a, amah damlo pangaiah khan ka ngai a, a damlo natna hrehawm tih kha a han uai ning chu ka ti a. Ka naupang ngaihtuah kha chuanin hetiang a uai thei nge thei lo tih lam ngaihtuah tawh hek lo. A ni chu a, khatiang kha nia Kan thiannu pawn a tawn thu a sawi a, a lei sei deuh mai a, chhuah e ti mai a, a thin zawn dawn thleng hi zuk chhuah thei a ti mai em aw? Aw. Mihring lei han a pha lo hrim hrim a ti a, an hlau viau a ni, a thiantu te an hmu a, amahin a hmu bawk a. Aw. Kun sela a awm chu a zu liah phak ka ring a maw kei pawh. Aw. A dak zawng khan a awm ta zawk avang khan. Umm. A nih leh chutiang deuh ramhuai lamah chuan tawn hriat i nei em? A ramhuai hnathawh ni anga ngaih theih a. A ramhuai hei vawi khat chu eh ka ram ka riak lut kha ka thlangah lapar ka en a ka thlangah hian a rawn kal dun dun mai a. Chuanin tu nge maw ka thlang a rawn kal chu le ka tia eh thui pawh la thleng lo kawng kha thui tak a lang si a kawng chanve pawh la kal lo tih a awm ah khan Eh, kan hawi kha ka hmu ta lo mai a. Chule ka vawm phakna chhawl buk ta phenah khan a inthiar nge a awm nge ka ti ka nghak reng a, kan vawm chiah kha a ni a ka hlau ta lutuk a ti khan a ka lu khan ar bawm a ti dawn ta ngial a. A a zan lah kha a ni ka ka u riak ka ka ngaih kha lo in mi thlam lo riak daih lo niin kei lah chu pawn thu awm si lo thlasik la par en hun lai lo ni tawh bawk si chu e e tichuan a zan khua mai chuanin le thla intih hmuh nak lai chuan Ka tlaivar ta ringawt mai a, ka la par en tawh buara bulah ka ka ngheng a, mei ka intuah thin, mei a rawn alh luak luak khan thla a inlar dun tih kha maw te ka tia ka insawi thaih a, tikhan eh zan khawvar dawnah ka lo muhil sek a, chutiang chuanin ah Thla han tih theih chu kan ka hmu a nih chu. Ee, a nih chu a. A hlauhawm ve duh ngawt hin ka ring thin a, ka la hmu ve lo a. Tin, chhungril a rawn thawh dan a zir te pawh hian hlauh ta theih viau ang a. Aw. A thawh loh, hlauh zawng, hlauh zawnga, hlauhawm thinlunga hlau zawnga thawh loh erawh chu hlauh loh theih viau thung ang a. Aw, ni e. Thil a kal dan hi a mak ve khawp mai a, hlauhawm tak hlauh si lo a, hlauh loh awm tak hlauh zawng a rawn thawh tlat tum te hi a awm ve thei a. Aw. Chung chu a ni deuh mai ni maw han mak deuh i han tawn chu. Khami ramhuai hnathawh lamah chuan. A ni deuh mai vawi khat chu kan kawmchar zun zung tur kan tho kha kawngka indai miah lo kha hliah tu kha awm ta daih mai a chuan a thim ta tlat mai kan hawng dawn chu ka hawng thei ta lo a tichuan a nakinah ka zun a chhuak nasa tur ka che dawn ta nge pawn lamah ka va zung ta zawk a tichuan ka hawn lam chuan chumi nam theih loh chu A chhete hian ka va dai duh dah awlsam em em kha rawn hawng leh ta mai sia. Kha pawha thla thla hnathawh a ning a te ka tia. I thei awm takin a lang e a tiraw. Nia. Mak thei hle mai a. Ka nam pawh a ka nam thei lo kha. Chhete hian ka va dai der der kha tin a lo awng tawh a hma thim kha maw. Thim kha lo awm tawh lo a. I ni leh thudang deuh Kan zawt cheng a, rambuai lai thil ah han lut ta daih ila. Aw. Rambuai lai an hran, sipai hran vang lai tak mai khan field lam nge ni, khawi lam nge ni, i pass en tur kal kha tlan bo turah ngaiin vai sipaiin an lo pawng vuak vak tih te kha a awm a, khami chungchang khan engemaw thil thleng run thlak deuh kha a awmin ka hria, engtin nge ni? Aw nia, i hei Pu Thangliana kan tia, kha kha ram i a lo vat hawng kha hrei a rawn pu haw a, chuan a e a fang khan kheng thlawn a, a vawnna lam khan an vaw ta nghek mai a, a vuak te an vaw ke a kha mi e a vawnna kha a ruah kha maw? Tichuan He ka pa ve thung kha bawk lam in vaw ve leh thung ta. A ni se kan tur feel ah khan sian rawn haw kher kher a, a ni dai atanga khua lo hual tawh si chuan rawn tlan thla chur chur a, an vawt ta mai a. Tichuan e a hnu lam chuan an min vuak pawh ka hre vak tawh lo a tia an vaw thlu a, ek te cheh phung a, e ka patea khan ral an lo hmuan hotupa hnenah E ka pu khu an vuak khu e ka u a nia misual a ni lo ve, hei sial lo hawng a zu kan tura feel a rawn kal mai a ni a tih ve leh khan vaw tawh su a ti a, ta tang khan vawi ni thum chun vaw leh se ka thih ka ring a ti a. E chutiang chuanin a kak kha e ka ni khan a han enkawl thin a, kan en thin a ve a, in chi khat hi A awl zau hi a a awl zau lai ber kha in chi khat pawh a tling lo. A hnung zang kha chutiang chuan a a kak chhuak vek an mai tluanin. Ehe, a va han nah dawn ve aw. Tikhanin puan nem te hi a sin a, mut pawh a mu ngai lo a, a thu a thu kun hian thu kun khanin a zan khua thin a. Marawh chu Pathian remruat zelah sahriak leh tuilum la puain an hru a, khati khan a dam ve ta mai a, kar khat vel te kan khan. Va mak leh si em aw. Nia, mak tak a ni, kar khat bak khat an kha chuan a delh te pawh delh ngam ta. Ang te kha i vai kut a thlum an lo tih theih a lo ni thei awm ang ka ti a. A nih chu a. Chu i pa chuan hna chu a thulh rei duh viau a, dam han tih lemah khan chhungril kha chu dam mai har in ka ring a. E a kawng te pawn vaw chhiam maw? Khua min han khawm, rukria te khua min han khawm te kha ka pa kha rit la thei hek lo. Kan in kha kan sa zo hlim a nia, a sitting room lam Thingphel zawng zawng kha ka chhawp hmasa, chu la chu ka chhunzawm loh chhungin an lo ru bo zo vek a. A sitting room lo lam choka lam zawk zawng kha kan chang ta, chumi hmang chuan in kan sa ve thin a. Kum tin kan sa kan insawn a kan sa zel te khan ka pa khan chak a la a, keiin kan inzawn a thei leh thei lo khan ni pawh mi zawn ve tho a. Chuan a ai ka awh thin a kuli kha tam si a tur luihna. Tichuan a chang leh tlema kan han lei kang deuh kum 15 ka han ni chho kha a khua radio te kan ngaithla a chung chu vai ho min um darh chuan vawi khat phei chu field ko sang a ko sang lai ber kha kan theih nghilh a vai Um hlau lutuk tawh khan kan thlawk thla ta mai a. Lei ka zu thlen lei ka thleng a har mang e ka tia ka thlawh ka zuan thlak lai lai chuan kan let thla tawp mai chu ka kut pahnih kha kan nem dawn a a lo uai ta daih mai a. Lo pelh ve ve a tichuan ka ke kha ka van vawr a ka inperh ding thei a. Tichuan in hnai berah ka lut thla a, kawngka mi rawn hawn rawh ka tia, ka kalh lo lo hawng mai rawh a ti. Mai rawh, ka hawng thei lo ania, ka kut a na ka tia mi rawn hawn ta a ni, nau rai che hlei thei vak tawh lo kha lo ni leh nghal a. Tichuan engmaw ti ti chuan kha a sar huh landa deuh deuhin hmet rawh, hei a na miah lo ania ka tia. Tichuanin kan han enkawl chho ta, chuti chung chuanin a rit put te lo ngai a, mahse ka ko an dah a, tikhan ka pu ve zel ta. Chuan kuli kha a hluar chho ta zel a tikhan ka pa ai kha ka thawk ve ta zel a tikhan tin chu bakah a hnu lamah hlawh nei khan a duh apiang tan hlawh neiin a kuli then tia ka Ka sum thahnem ngai khan ka inhlawh chho ta zel a, kum sawpanga sawmparuk ka nih chho te khan chu bakah i nula te kan lo inti rim ve tan deuh min man hetah Vaphai lamah te Khawbung lamah te Bungzungah te kuli ah min man a, kuli chho bawk. Kuli vak tawh loh hnuah khan vai tui pein thla khat khan inhlawh zui ve leh bawk. Tiang khanin ka sikul ka kal loh phah a tikhan pawl thum kan pass hman chauh tih ah khan ka pa thawk thei si lovin hna thawk turin mi tir ta ringawt a, mi mawl ah kan chhuah phah ta a ni. Hun kha khirh em a intan zirna hun kha awm thei tak tak tawh dawn lova. In hun that chhoh lai in va ah sikul kal that sikul kal hun lai tak tur kha ti tlat mai kha lai buai kha in hun ngaihtuah in chuvang chuan kha kha chu in tuar viau a ni ah awm ang reng khawp mai kha lai vel ah engpawh tih sela nangmah hi ah hnathawk thei tak tur chi mi in fit leh mi tuan tha mi zuan zang tak niin an sawi che a. Aw. Ang hi kan pawng zawh ngawt cheng a. Aw. Hei mau tlawn a inlawn siak a te pawh pakhatna te ilo ni tawh niin ka hria. Mau tlawn ah eng emaw an dah nge ni pawisa lam nge ni khami han in lak siak e aw khami han lak siak ah pawh khan i chungnung larh ni an sawi tlat mai a khang te kha. Nia, lawn thei khan awm lova sahriak khan hnawih bawk sia. A nal ve bawk tak a. Mahse kei kha chu lawn hnuhnung lam ka nih khan tlem i lo thap ta deuh nge ning aw ka ti a. Chuan ka han lawn tlang then awm ta lo vang khan kawi ka lo lawn ve chhin ange ka han ti a. Ka han lawn chho ta kha engmaw ti ti chuan ka lawn thei ta mai a. Pawisa an dah chu kan la a. Ka la ka la chu ka duh tawk ta mai bik lo va, a ro hmawr tanah khanin ka ke ka ke ar ka ke kha ka ti kawm a, a lehling zawng khan ka han inkhai ve thung a, ka han insawk vel ve leh thung a. Khai vat te ru ve. Chuan chhuk zawng khanin kan a lehling zawng khan kan chhuk mai dawn a, mahse ka kut chakna khan min thei ta lo a, ka inrin thla ta mai dawn a. Aw. A ni tak chu a ni chutianga i han kal i han lawn san viau chuan a tliah Mai hlauhawm lo em ni? A, a kul chu a kul dawl dawl mai. Aw. A kul chu hlauhawm deuh ve ti khanin a kul lamah khan lei lam atang te an lo pawt ding deuh a ka uaina lam kha. Aw. Kutin an lo dawm mar deuh a. Umm. A tliah mai khan hlau deuh aniang. Aw. Mahse kei khan A ka ti laklawh tawh a, e hlauh nei vak lo khan ka leh awm ta hlo a. Aw, a nih tak chu. A tin, hei kan khaw zawngṭah kungah pawn ka lawn kim vek a. Umm. Tin, kan khaw thingthupui mai bakah khaw thenawm vangchhia lianpui thingthupui lawn har an tih deuh pawh hi e ka lawn chhuak deuh vek a. Aw. Tin, hei vangchhe ramah hian kungpui kan tia, chu phei chu a kung sang deuh tawh hnu kham chunga awm a nia. A hnu lamah phei chuan a han tawi a, tam tak phei chu a tawi chin bak khan lawn thei lo a. Chumi a chunga i peng hrang hrang, peng darh nuaih te kha a lawn lawn a buai thlak a tia. Tum khat chu i pui pahnih ka ak a, I chhuk chhuk tawh lo khan a chung atang khan ka van kual ta mai a. Aw. Vawi khat erawh chu ka che sual tep i pui pahnih la ka lo a khat tawh bawk sia. Khatia ka inthehna a dang ka va man leh tur kha ka man thelh tep pah leh nghal a. Mahse ka man thei ta hram a. A chu chu erawh chu mi ti hlauthawng khawp mai. Tikhanin ka kual chhuak vek a. Tum khat chu Dimapur khua kham kan tia tah chuan thingthupui ka lo leh pek a. Mi lawh zen zen loh lai zar thlang lamah hian dawng tha deuh mai hi a awm a. Ka rahna lam ngaihtuah tawh loin a thingthupui ringawt thlir khan leh kan bei ta mai a. Ka ke lehlam rah kha leh thingtang rote kha lo niin kan rap thelh chu ka rap bal ta leh ka kut vei lama a kak zar pakhat ka vawn khan mi lo uai tang hlauh mai a, a hnuai kan thlir a pial tlep hlir a ni sia, a thi dawn tan hi ka ti a mahse kan inthen phei a engmaw tin a kungpui kha Ka ke khan a va khawkherh thei leh ta hlauh a, ka mi hmang chuanin ka inpawt tang a, tin ka kal dawn ka lawn dawn khan Pathian hnenah ka inhlan a, kha kha inhlan lo ila chu ka thi awm ang aw ka tih phah ta nghe nghe a, chutiang chuan infit ve hun lai ka nei a. Aw, a ni a ni leh zihnghal thlak thu te kha a awm em kha? Aw, pa 76 kum favang a nia maw? Aw. Kelkangah sawn lo vatin kar khat ka inhlawh Pu Hminga te hnenah ah ngawthing ah kha ram kha ram chang kum 18 chin chu ni ngei ang. Thing thelh thut mai sang em em chak thlam chak i zuang hmiang nang i thak thei ang an tia chuang te chu feet 30 aia hniam ang khan thlak ka nei mang lo. A hmawr ang khan a san leh ka han thlak sang a ni mai a, thlam chak mai tur si kha. Ka theihna kha ka insawh ve deuh ning chu ber a. A san leh ka han thlak sang tawp mai tikhan a hmawr ka han chhawk zel a. Tichuan zihnghal kung hrawl zet mai tun hma pawh an lo la kih ngai loh kha a awm a. Chu chu Khu buang nena inrihna hnaih ah khuan nia, khumi buang peng atang pawh khuan ka thlir zauh zauh thin a tun hma chuan kan thlakna kan han lawnna pawh kha thing na ran hmawr aw ka thianpa kha Pu Hlira a nia, Pu Hminga nau Pu Hlira kan upa ni nghe nghe tawh a tunah a nihna rei tawh a. Tichuan Tikhan kha thing zihnghal kha zar pakhat hian e chu chu kan thlak hmasa a, tichuan ban chen vel an hian kan ti ta. Tin chumi bulah chuanin a peng pakhat lian deuh awm tho a chu pawh chu kan kit leh a. Tichuan a zi ding kha Sum sum 14 kan tih ang chi a lian kha zai tham a la nia. Chu chu awmna dang awm hek lo le. Pakhat zawk kha ani kha a hmawl kan rawtna ah khan a ke in dai chatin a ding a. Kei ban chen vel te a zar kan zuah te ah khan tlem tein a kar ve thei deuh a. Tichuan kan inkarah kha thing kha kan inruan ta. Chuanin a tluk dan tur te kha kan han ngaihtuah. I lama a tluk chuan ka rawn pawm ang cheng a. Aw, ka lama tluk chuanin dawn chuan ka rawn pawm ang cheng, i lama tluk dawn leh mi rawn pawm dawn nia tiin kan intiam ta ringawt mai a. Chumi leh a kungpui rinchhan khan kha a thut a tlut awn kan en anga a zawl a thut zawl kha kan vuan phah dawn nia kan inpawm phah anga kan tia tiang khan kan risk ta tak mai kan kit ta tlak tlak mai a a tawpah chuan le an tut dawn ta le kan van leh siamin Kan zawn lo ve ve, kan inkar ve ve khan an tlu ta hlauh mai a. Chumi a rawn tlu then tur erawh kha chu tikhan kan a tlu a tluk ang khan kan va pawm ta, kan tlat deuh khawp mai. Min han then mai chu a mi vawrhna tak a ni. Kan tla lo chu kan van e siam kan tla lo chauh a ni. A bula kan than lawnna pawh kha thing na ran zik ang vel a sang a nia. Chumi chunga mi chu kan han Va sang ve aw. A nih thingah hian i lawn hian a lawn lam i thei a i huai bawk niin sawi a ni a. Ah thing huai han tih hian engtin nge i han huai dan a kha? A san lama vanga buai lem lo ngei nih khalai velah khan engtin nge i han chet dan velah khan i rilru put hmang le? Aw, i a san avang hian ka buai vak lo a, i marawh chu hei thingzar ang chi, thingzar anga lawn han kal tuah tuah ang te hi ka theih loh zawng a nia. A ngil lam zawng anih chuanin a kak te kha tawk a, a awm a vawn phak anih chuanin chutiangah chuan eng anga sang pawh khan ka hlau lo niin ka hria a. Tum khat chu Pu Lawta ka thianpa nen kan vawhkawn kamah sang deuh mai a awm a, tah chuan ka han lawn ta. Thianpa phei chuan le atang ka rawn thlir kha a vawi khat bak mi thlir ngam lo. I tla ta se khawiah nge tlak ang tih i tlakna awm tur kha ngaihna pial tlep vek a ni bawk sia, ka lo tawngtai tawp mai ni a ti a. Tichuan kei lah chu ka thingthupui lo phah chuanin ka duh leh ka zai, ka duh leh ka fai fuk a, hetiang chuan ka lo awm ta mai mai a. I ka Chuti taka han hlauhna kha ka nei lo ning ka hria. Aw, a nih chu. Chu a i hlauhna mil khan han lawn thei leh zual phei la chu i thih thei leh zual ngawt ang le. Nia. Thenkhat chu a zara che thei tak a lawn leh a chhuk lam harsat tak hian awm vein ka hria maw? Thing thei kan han tih ah, thing thiam kan han tih ah pawh hian theih dan bik, theih bik, chung nunna bik hi an la nei tho tho an ti thin a. A nih hmel khawp mai. A zar a chet thiam deuh, zei deuh, a huan lo pawh kut khing hnih pawh a zar kham phei deuh ah chuan hrei lek mai. Khatiang chi te, a lawn lam thei em em te, a huai leh si lo te pawh kha awm ve thei a ni. Tiang chuan an theihna ki kha A la inang lo deuh ni awm tak a nia thing thiam thing thei kan han tih ho ah pawh hian. Aw. Kan veng upa chawi te zawng tah bungzung nula ho in an rawn lei dawn a, a lo tur khan kan khaw tlangval tlawn tlai tha deuh deuh fit duk dawn thuk thuk ho rual kha pathum an sawm a, a kungah khan an bei chho thluah mai a, rei darkar chanve an beih khanin bawr hnih chiah an an la thei a, an mang ang khan tu nge ning dawn thein awm em tia min rawn ko ta, a thim tep tawh bawk si a, chuta mi pathum phur tur lawh tur kha ni si a, chumi Ka hmanhmawh ve tawh nen hnuai lam an khan nula ho nen an khaw tlangval sang deuh deuh ho rual nen khan min thlir thup mai a, chumi ka tha zawng zawng kan che tak tak mai rawh chu a lawn zinga pakhat chhuk kha khan e zawng tah lohna khawl a ni ber lo ami A ti ta ringawt mai a, ka vawi khat piah khan ka van nei ti khan ka at bung ta hmawk hmawk mai a. Chumi kan lawh zawh meuh phei chuan khua thim zui tawh a, chhuk lamah phei chuan khua a thim tawh a. A thim tep a mi rawn ko khan i vang khan thim tawh hnuah ka a then phei chu a zawng tah pawh kha a hmuh theih a zawng tah bawr chu a hmuh theih a, a hnun a hmuh theih tawh lo a. Mahse ka risk ta engmaw ti ti chuan an duhkhawp chu ka hnuk that thei ta hram a. A kha a ka in saw lui ve deuh hlek a, kha kha chu ka theihnghilh thei bik lo a ni. A ni. A chu ka hah ru khawp mai. Hah ru a. A ni leh a lo thlir tu te hi nangmah ai maiin an lo mang ang a an lo hah zawk chang awm em ti mai la rilru lamah. Aw a then chu e ka hah lutuk tiin a awm. Aw. Ka rawn thlir ngam lo che tih te pawh an awm ve bawk. Umm. Taksa lam ni si lo khan rilru kha a lo bang ang hah dawn lutuk tlat mai a. Ni e. Hmeichhia te phei chuan an sawn an ti viau thei ang. En pawn en ngam lo ang che. Aw en ngam lo. Aw. A ngaihnawm khawp mai. Tichuan ni leh i han lawn tawhna han chet sual deuh titihna leh han lawn hleih theih lohna Han beidawn deuh thak tum te i nei em? Aw, ka neih chiah chu ka hre lo va. Marawh chu vawi khat erawh chu i ka han lawn kha kakpui ka han pel chho daih khan chhuk te kawng kakpui bawr thuam kan inlet thla leh tur kha ka harsa ta tlat mai ka chhuk tur kha. Chumi erawh chu ka tla teuh khawp mai. Leithum pu Famkima nula hovin zawng tan lawh tir a kang bawr chu han thleng ta. A han che thei ta si lo a, an chhuk dawn a chhuk ngam leh tawh bawk si lo a. Kha a hnuai lawm chu ka rawn tla dawn nia ti ta ringawt mai an tia. Khatiang te pawh kha mi ti hre rum rum a. Chumi tum chuan. Ni khatiang kha chu thing lawn tam chuan In tawng ve tur a nia bawk a. Aw. Lehlamah thingah, hei thing thiam chu thingah, tui thiam chu thingah an tla hlum tih ang deuh kha ni vangin engemaw harsatna chu han tawh kha awm a, chu mahse harsatna a tlak em tawk lovin i han tluan a lawmawm hle mai tiraw? Nia. Pathian, Pathian venna i chang nasa te pawh a tih theih awm e. Aw. A nih leh thu dang leh deuh aw. Aw. Eh. Inhlawh in chhuahna dam lo in dam loh vak tum te khan sawi deuh thum a kha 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 mau buang chang te phai ei tih an ti nge ni kha ka hre chiang ve tawh lo va. Chutah chuan in dam lo nasa viau ni khan an sawi a enge kha laiah khan in zuk tih ang tinge in han dam loh tak dan le. A chu a hmasa berah chuanin i chawngtlaiah khuan kan inhlawh a, kan dam lo ta nghek a, a Sialsuk lamah a zo e tiin inhlawhna awm tho an tia kan han kal a lo awm lo va, tichuan Thenzawl lamah kan tlang thla khutah tichuanin Ka tah pawh chuan a lo awm leh lo a, tichuan kan kal kha mau buangah kan lut ta, mau buang atangin khutah aah lungsaiah changte phaiah kan zu inhlawh ta, ani aah thla eng thosi kha thosi len kan nei bawk si lo. Kan han sikserh tak tak mai chu kan kan hnathawh lai lai khan kan khua sik a, kan tlun a, kan va insil a, kan berh lutuk a, insil sawk sawk a, kan han mu a, buk te chu a nghih hnih nghing dawt dat mai a. Chuan kan khaw sik tlun a an zo a, kan va thawk leh a, chutiang chuan mahse tawpah kan thi dawn tak nge a thawh pawh kan thawk thei ta lo va. Malaria khan min lo inal tuk a, chuan Malaria office Aizawl a awm tih kha an sawi a, tichuanin kan kal ta a, tah chuanin min lo enkawl a, thisen a hrik pawh khan hmu tam reng. Tichuan kha kha 73 kum a nia, ka thianpa Pu Hrangkapa nen kan nia, chuan Dawrpuiah khuan kan veng Pu Kaphluna kan pu a awm a chu chu mi ina awm ve tho a nia kan zu bel a. Ani khan a awmna te hmaiza khanin pawisa te min pe hotel ah Dawrpui hotel ah min awm tir a. Mahse rei kha awm thei ning kan hre lo kan ei zo mai dawn sia tiin chawlh inrinni ah Dawrpui atang chuan ke in kan chhuak ta dar kuah ah. Tichuan He tawk fang kan kal hnu khan thianpa khua khua sik ta sia. Tichuan mi buk zarah khanin ka tawmpui ta, a muhil ta tikhan a harh hnuah kan kal leh a, tawpah kan thim ta. Mi kan han zawh khan kan kal chhuah khan khawiin kan thlen hman ang kan tia a, thalai an nia, seling te chin thleng hman ang a min tia. Tichuan khua kan zu en khan I hmun hniah eng a awm a, a chak zawk khi veng chak lam anianga tiin kan pan thla ta a ni tuirial sipai ho hmunpui kha lo nia. Chuan kan khua ruah sur tluk tluk a thim lutuk a kawngpui a nih vang khan kan kal thei mai mai a. Tichuan sipai hmun kan va lut kha an santiri kha a thim lutuk ah khan lo biru bo ve bawk. Tichuan kan han lut phei kha sipai tawng kha le lo awm ta luih luih mai. He helam chu hei sipai post hmun a ni tiin kan han kal phei a, a lehlamah ki rawn te lo va ni, balhla huan te awm e helam chu ni leh lo kan tia kan let let tikhan kan tawng phah zel a choka atanga a choka an meilum ai ho khan min rawn hmu ta. Tichuan min mantu ve deuh ber kha chu bel hnih hi a nia. Tichuan an hotute hnen an sawi ti khanin an rawn kal, an rawn pung ta tuk tuk mai, phung sual an sawi ang mai khan Santiri hi an rawn ti deuh reng mai a. Tawng thiam kha tumah khan awm duh der si lo zan lam lah khan. Chuanin Min han en a kan sam lo sei bawk si. In dam lova in mang anga in rawn vak lut a ni maw min tia. Ni lo. Kan inhlawh kan dam lo a ni kan tih pawh khan awih tawh bik si lo. A zanah khan parachute min phah tir, min sin tir a, varanda ah min veng ta a, silai na han load te kha an inthlak duty an inthlak tur silai han load te kha ah min kah phlum turah kan ngai tlat mai a, a chhan chu an buai kan rinna chu santiri kha lo awm lo kher kher sia khami mawhphurhna ka sang dawn tuk sia, khami thinrim vel khan min ti hlum duh mai awm a kan ti ta a, an tawngtai chhawk reng mai a. Kan tawngtai kha chuanin duty kan bula awm te pawh kha an tawng ring ngam lo a, zawi te te hian an tawng a, an tawngtai loh ve leh aw pangaiin an ti ti a. Tichuan ka thianpa phei chu mang anga e, kan thihna tur hmun kan lo pan a ni maw, vawiin chhuah ka lo rawt kher kher chu kan thihna tur ai a ni a ti a. Pathian hnenah khan a tawngtai pawh kha a ri hian a tawngtai a, Lalpa ka thlarau lang che a ti deuh reng mai a. E, a mang ang maw? A thih hi kan inring khawp mai kha zan khan. Thi turin kan inpe tawp a ni ber mai. Kan khawsik nen a tuk a lo nia, damdawi kan han ei malaria damdawi kha em em mai kan han ei phah. Chaw an in ei tir ve bawk. Chu leh da chawi kham khan Aizawl ah min phur thla leh ta. Sipai post awmna hmun apiangah khan min kawt ta le. A tawpah chuan kan insawi fel thei ta a. A tawpah chuan chawlhni tu ka ni leh nghal a, chawlhni chhun. Chawhnu inkhawm, chawhnu inkhawm tur an han kal suau suau mai te kan awt em em mai a. Keini lah sipai ho karah Puan kan kan puan neih ang ang kan sin. Mahse ka tan van neihna tak kan neih chu hei sipan sipai kan dem thawmhnaw kha e kan inhlawhna khan in hnathawh thawmhnaw te tiin inthlah nan te kan lo keng teuh mai a. E a kan hak thuah bawk a. Hei bel hnih kawr te chawh chi buh pawlh te a sipai rawng pangai te kan hak thuah a ni hnathawh kawr pangai hian. Mahse kha kha min check miah lo a. Tin i sipai hei sikngun an tih mai khang te kha ka lo bun leh nghal kei lah chu. Tin kan van neih ah khang sipai thawmhnaw kan bag a kan la dah te pawh kha an check miah lo a. A ni pawh khan a ni ve tho a tikhan min check se chuanin min vawn sang chu Sipai tlanbo dam lo mang ang vak lut ang khan min treat reng bawk a. Aw. A ni maw? Khatiang zawng khan lo ngaih kha in awl dawn em asin a hun lai boruak ngaihtuah kha chuan. Mizo sipai pakhat kha lo awm a maw? Mizo sipai ti ila Mizo Mizo pakhat kha lo awm a. A tukah pawh khan kan han sawi pawh khan maw awi tha duh der lo mai a. He ramhnuai in awmna rei tawn in sam sei zia te mi la ti leh nghal a maw tikhan in awm lo chhan pawh hi ramhnuai in awm a, in malaria a, in mang ang lutuk in rawn vak lut a ni hi min ti a maw? A dik hmel tho bawk a. Ni e, dik hmel em bawk a ni. Hriat chian kha a ni tawh dawn si lo in chanchin kha. Aw ni e. Chuan Engmaw ti ti chuan in khawchhuak thei ve ta zel chu ni kha. Aw kan khawchhuak chu Aizawl ah nge in chhuk ang khilai Seling atangin an ti ta a, Seling atangin kan chho zawk nge naktuk a haw leh tho tho kan ni sia, a motor chuan man ta ngel kan harsat em mai kan ti a, a thlawnin phur chho ta, a hlau pawh kan hlau tawh bik lo a nih lah chu. Kan chuan thahnem ngai kha. Tichuan tikhan Selingah Tuirialah Tuirialah nikhat kan cham a, kan dam kawr nen chuanin hetah tui volkamah te kan riak a, englo Enge hmui sei ve deuh kha? Va aw kawl hawk ni si lo kha. Kang hlai lam ami? Kang hlai chiah pawh an lo va hai aw va hai. Va hai leh va pual te awm a. Hai an lo sawh chiar a tui ka ti khawm mahse le khawvar dawnah kan luak tak tak mai a. Ka lo ta lo ka taksa chak loh ah khan va hai sa te kan ei phah ta nghe nghe. Aw ni chu a. Ke in kan kal tluk tluk mai tikhan. Umm. A hahthlak awm thin mang e aw in inhlawh dan leh in han tih dan vel chu. Nia, a hahthlak khawp mai sum neih loh nen kan inhlawhna ber lah i zo hman lovin hlawh la loin kan awm a, i chawngtlai kan thawh hmasakna kha. Dam loh sawn avangin kan tlansan ta daih a tikhan. Zo lo nan nan a che hlawh min pe duh bik bawk si lo a. Aw, a ni tak chu. A ni leh electric veng pa huan nge a hnai in in thawh chungchang vel te kha in la mawl mang ve viau mi kha engtin nge? Aw, 76 kum tir kha nia. Aw. I Pu Mas Thanga kan tia khu electric veng leh ramthar penna ah khuan i Ei tunah chuan upa an ka Pu Chawi Thanga nia maw? E upa an ni ve a, ani pawh chu nen chuan kan khawsa dun a, thla khat zet kan thawk a an in hnenah chuan. Tichuan vawi khat chu e hei kan khasawn kha awngphah khan min hman tir thin a. An nula Pawlkua hming sang khan U Chawi, ka sawn in phai mi a tia, phah hauh lo mai a tia. Chuan nakinah kan han tho kha, khawnge kan awng phah hi ka va dah phei tawng a tia, a thuah phei a pawm phei tum tum a. Phah lo an tian phah reng si kha lo tia. Ka sawn leh sawn lo kha kan hriat loh vang kha nia maw. Tichuan. A awm ve tho mai. Nia, tum khat chu kei pawh ka che sual ve thung a. Engtin nge ni? Phui hnam kha kan ei dawn a, an a chung te kha kan a kung te te kha kan han pawt sik cher vel a. Chule a hming kha sawi kha awm si lo a, keini chuan an khawthlang chuanin tur bung an tih kha ka ring deuh a. Tur bung hi a tui tak asin mawle ka an ti. Chule tur bung in tia ni maw an ti. Tina ang phui hnung a ti engah nge tur bung i din tia a pawi hovin an ti thin a ka an ti ve hlauh a tikhan. Ka thianpa kha chawi a i dekchi bel khu zu la te an tia wardrobe chungah khan a awm a. A zu en a zu hai ruk ruk a a zu hmu zo ta lo. Rawn chho leh a ka hmu hauh lo mai a tia. E khual an ring si mawle an tia a zu kal leh a a zu hnuk sawn vel. Chule kei khanin a mang a hre lo tih ka hria a, vai bel kha mawle kan ti ta. Vai bel kha keini chuan kan la tia dekchi kan tih hi. Tichuanin vai bel kha mawle ka tih ve leh chuan a hnuk thla ta tikhan chule ehe dekchi tih in hre lo a ni maw an ti a, chule a chawi lah chuan hriat lo te ente ka zawn ring a mi an ti ve mai bawk a. Chuan tum khat chu choka ah kan awm kha inchungah khan kan riak thin a, hei u chawi an nula khanin in rawn chho dawn leh electric kha in rawn off dawn nia a ti a. Chuan aw le kan ti ve mai a, chuan an chhoh fel kha khawiah nge off na tih kha kan han en khan a hrui kan hmu mai bawk si lo, a plug vel lah kha kan hmu mai bawk si lo, khawi atang hian nge an ti tih a ngaihna kan hre lo a, tichuan kan inchung kan riahna Room ah khanin tlar phei kha plug tlar kha ka hmu a, he khat a mi ang kha ni ngei ang ka tia, khawnge ka ti ka han chho a, ih ka han hmet ta, ta tang chuan a rawn thim ta, ta tang chuan e hei ngei hian ni ka ti ta, chumi ka chhuk kha a ni ve thung lah khanin baltin kawhna khan a bulb kha a lo hawlh vel a, aw lo lo hnuh thlak a tum nge. E, a lo bei ve nasa mai. A va buai kher dawn. Ngawi rawh, ngawi rawh. Ka hre tawh ania ka ti a ti khan plug awmna kha kan zawng ta, kan va hmu ta, ka va hmet risk ta. Chuanin a, a rawn thim ta zuk a ta tang chuanin kan hre ta a. A plug leh plug loh tih lam pawh kha hre hek lo keini kan mawl mang ve lai leng bawk a. Chet sual zeuh zeuh na pawh kan nei. Kan thleng thla hlim zar kawt a kan lut pawh hei awmpui serchhip lam nula awmpui an lo nei a, inthiar kan duh thu kan sawi a. Le commode la hmang ngai hek lo chu mahse tui an hmang tih chu kan ring ve tho a. Marawh chu kha awmpui nula khan lehkha te hmawlh te ek thluk nan te in lo va hmang mai mai ange in mawl hmel ropui siam min ti. Tichuanin kan kan hrethiam ve ta mai a. Engtin nge Aizawl te rawn kalna chang in hriat reng reng min la ti zui. Tichuan thianpa khan, A, Mizoram khawpui ve nia Aizawl te chu engtinge kan kal loh bik ang? tih khan a chhang a. Kha min min hmuh danah reng pawh khanin kan mawl tih kha an hre hle, min hmusit nghal tawp a ni ber. An hmu sang lua lo cheu tih kha chiang riau mai a. Ka han sawi leh nghal a maw? Sazep ka han tih khan Sazep kha chu an hmu sang teh chiam lo a ni. A ni. Bia te tih nen chuan ang lo deuh a ni. Bia te chu hun lai chuan thingtlang khaw lian lar tak khan ni hualtu tih ang reng te maw? Nia. Thingtlang khaw lian ber ber te khan ni ve a. Chuan Chu harsatna eng engemaw in pal tlang a, mawl mang deuh deuhin han chet te pawh chu tun hnuah fiamthu nan te a han hman theih ta a ni a. A hun lai chuan a hrehawm ve deuh lo maw? A hrehawm ve bawk e. Ni khatah chengkua kan hlawh thin a. Ngawr engti kum ngei tih kha 76 leh. 76 paruk kum tih. Aw 76 paruk. January, February. Aw. Tichuan thiante khanin a khai kan hlawh hi pun i dil ve ang u. Cheng khatin pun dil a cheng sawm law law turin nang va sawi teh min tia. Pu Masthang hnenah chuan ka va sawi ta. Chuan Pu Masthanga chuanin a nang berina pun min dil te chuan e kan pun ang cheu ngan mai lo a lo tia. Chuan cheng sawm chu atang chuan kan hlawh ve ta. Sarih ruk cheng sawm, cheng kua cheng sawm in hlawh nia. A rei tlem bawk a, a hlutna kha a la turu viau in ka ring a. In hrawk sawm kan nih vang khan kan hlawh kha cheng khat a hniam a maw? Mahni in atanga rawn thawk ho kha chuan cheng sawm an hlawh. A nih leh chu kum sawmli chuang fe kha a ni tawh kum sawm nga dawn a ni tawh lo maw hial a? Patin kur tai te pawh kha i kg khat cheng hnih duli a ni chutah chung hun lai chuan. Aw a nih chu a vawksa pawh bawngsa pawh chutih lai chuan a la tlawm anga zel a. Aw. Eng ang vel nge ni chutih lai chuan i la hre thei mial em? Kg ah 25. A nih chuan in ni khat hlawh in a lei pha lo tawp mai a. Lei pha lo aw. Ni tih ngai a ni. Ni pawh la pha lo zawk. Aw a nih chuan sa ei pawh a khat raih dawn nih chu a lei tur chuan. Kan thin inah pawn sa kan ei awm vak pawh ka hre lo ve a. Lairawk hi kan ei deuh reng. Ngaihluah leh lairawk a sihmeh bai tih te. Chuti nih chuan funpui chawhmeh chawhmeh a that vak loh phei chuan hnarum thawh hi a hrehawm duh hmel ka ti a. Nia. Lo va tih ang chi te han thawk tak tak tur chuan Mizopa tha tha kan ti thin nain tha siamtu tur hmeh ber kha chhiat viau si chuan chak a har awm mang e aw te ka ti a. Mahse chak viau zel tho mai si kha a mak ang reng. Lung cubit lung kan han chawi tir te chu pum nen kan tang a maw? Motor a kan han vawm lut tur te kha kan pum hmangin awm ah kan ti chho a. Harsa em em in kar khat vel chu kan bei a. Thla khat kan han tho a chinah erawh kha chuan eng ang cubit lung a nih tawh phawt chuanin awm dai tir lam lam chu kan vawrh kang dawt dawt mai. Thui deuh deuh ah kan kan deng phei dawt dawt mai. Tih chhan kha chuan kan sak hma khawp mai a. Aw, a ni khawp mai. Tunlaia ei tha tam tak hi An tih than lo vangin thingtlang hnathawh ah chuan an chak chuang dawn miah lo va. A ti ang khan i sawi ang khan tih than zawng kha chu a ti thangtu kha chuan a thiamin a hneh tlat zel mai a. Sawmriat pahnih kum vel te pawh khan maw kan ei tha lutuk chuang lo mahse kan lo tih thanna a nih vangin kha zikhlum Arpui kawn kan tia hmunah chuan zikhlum hmun kan siam a, an tha lei leng khawp a, ka thianpa phei chu ih bul khat kha kg nga te a awm thei a. Pakhat phei chu a sial kan ti ve a, kg riat a awm a. Lian tak a ni. Kg riat tling meuh tur chuan a hlum ruh thain a lian awm hle mai a. Lian bawk a, ruh bawk a, Aizawlah keng that a, a ngaihna an hre mang lo a ni. Mahse, i hmehhan, a ka hmehhan kan tih lei chi vel chawm miah loh a nih vang khan a lei tawh khan an zawng chhang zel a zo a mi dik tak kha nia. Rei lo te ah an rawn lei nawn zel a, an lei zo ta mai a. Chu chu i zikhlum kha kan ngah sek motor phurhna kha a la harsa si a, kei phei chu ke in ka phur thla a, kg 55 hi ka phur thla tlangpui a, tichuan a kau leh a kg buk lo laklawh kha kg khat hian ka siam tlangpui a khat leh chanve leh a hnih nen. Chu chu a kg khat zawng tur chuanin a te zual zawn a ngai a, kg hnih hian i tlangpui deuh a, hnih leh chanve nen. Chutiang chuan khatianga a paih tur zawng zawng ka paih khan kg 40 te li nga te la tling pha. Chu chu khawbungah ka zu leh lan pui thin a. A va han thlak dawn ve aw. Thim hnu deuh hret tah hian in ka thleng thin a. A tukah Falpui kawnah bawk chuan ka lawn chho leh a. Zopui tlang kan ti hei Mizoram ah keini hriat dan phei chuan Mizoram tlang sanga pathumna Zopui tlang pang kan tih ah khian nia. Tah chuan chuta mi chu ka phur thla thin a chhuk hlir mai ni hawn lamah ve thung chuan chu chu khawbung neng inkar chu i va chhuk chho a ni ve thung a. Tum khat erawh chu kg 48 ka phur a, Dungtlangah an lo en a, an lei duh leh silon tin ta daih mai Zawlah khan ka inhung bawk sia, mi kan dinpui kha ka kawng a rawn na zeuh ta, chutchang chuan kawngna ka neih phah tan ta nghe nghe a, tiang chuan rit lak ka lo uar ve thin khawp a. A nih chu a rit lak lutuk hi chu kan lo tur em mai mihring hian. Aw. A tirah hian lang chhuak lo mah se la kan lo tih ngawrh lutuk chuan khua reiah hian a lang duh khawp em tih a. Nu leh pa ho pawh mi hau thin a maw? Aw. Rit lak i uar tuk i upat hnuah i la hria ang an ti an ti thin a. Aw. Upat hnu te chuan kan la lo mai dawn lawm ka ti mai thin a. Mahse hei kum 70 chauh kan la nia, amah hian din char that theih loh chang te ka ngah tawh mai. Aw, a ni. A kawng te hi a kun tan deuh thaw a ni. Aw, a ni tho. Kha zikhlum sawi takah chuan hei tunlaiah phei chuan bazar a zawrh tur hian Thingtlang mi ten kan han thar a, lian tha kan han tih ang hi duhawm viau nain hralh leh chhawnah chuan a buk te a buaithlak a, lian lutuk hi a hlu lo zawk tlat nia mawle. Aw a hlu lo zawk e, Japan zik hlum an tia hlum te deuh maw? Aw hlum te deuh ruk deuh. Hlum si. Hetiang ke khat ang lek lek kha an duh dan tlangpui mah mah. Zawk tlat e, a buk te lo rem a laklawh han siam rem mai dan te kha a te ah chuan a awm zawk a. Aw. Tichuan tun erawh chuanin i a ram a tha tho a phun zin lamah khan ram tang ta maw? Aw. Tichuan a zin na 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 chuan a lo indip deuh a, a hlum a tih phah deuh a. Aw. I hral tlang zawk tla zawk tih kan hriat vang khan tikhan kan ti zing ta a ni. Aw. A. Chuanin a kha tho si a lian lo thei lo a. Kei pawh chutiang taka ka phurh tawh hnu pawh chuanin a puak ke hi a tlar hian tlar put mai a. A laiah hian a rawn ding lut chhuak a, a chawr a chang chawr nen, a puak ke chawr nen. Ka thei ang tawk a phur chung pawn a bula bul zang a chuang hi chu khawih miah lo hian la him thup mai a ka kal tawh lo chin an pawh khan. A zikhlum chu tha tak mai an han awm hi chuan a hmuh hi nuam em in ka hria kei chu thlaiah hian hmuh nuam pawl a ni ve awm in ka hria. A pawl phut mai mi ti hlim a ni. A pawl phut a hrisel tih hriat tak mai a an han awm hi chuan nun hun ti hlim zawh lawm keini pawn kan ching tawh lawm hman a. A hmuh nuam pawl a ni ve tlat. Tichuan eng lampang nge kan han sawi leh ang aw i duh duh kha sawi awm deuh kha min han hlui leh min han hrilh leh mai te. Aw. I ka tleirawl ve lai tho khan i Vanzau group kan awm lai khan tumkhat chu ka feh chhuak tur kha Dungtlang naupang 30 rual ball pek khan hei ball te kan ti mai ball ting hmul Khatiang vawi hnih min rawn pet per lui a. Tichuanin a vawi min rawn ti leh a vawi thumna kha ka lo man bet a, tui tai kawrah le ka vawm ka vawm thla ta daih mai a. An thin a rim a i sual rawn ang an ti ta. Kei ai naupang deuh vek an nia. Chuan le min sual rawn tur a min hual ta le. Ka kan tleirawl in fit lai ni bawk a, an karah le kan zuang tak tak mai chu a teh deuh kha chu chhuk zawngin ka chum a. Tichuan a then chu an biangin ka ben sak a, a teh deuh chu a lian deuh kha ka hnek a. Tichuan a then chu i Ka va tlawh a, a then chu ka pet thung a. Tikhan ka zuang tawn a, lehlam lehlam ka hawi tawn a, ka zuang vir vel a. Tikhanin 30 rual lai chu nan tawm a mi khawih lo. Keimah hianin a te deuh tih loh kha chu ka khawih kim vek thung a. Dungtlang nu ho la chuanin min hneh lo tih khan hre sia, duh tawkin khawih rawh engah nge An mahni in zir lo a nih kha. Min a feh kal tur mai mai an ti buai chi chu va a nih kha. A min rawn te min la chhan zui leh nghal a. A va nuam dawn ve aw. A nuam khawp mai chu a ni. Hawn lamah kan chang leh tho tho ngan te mahni chu. Mahse min lo chang ta lo an sim ta ning chu. Mitthla sap leh Chinese kung fu thiam Jackie Chan tih vel Bruce Lee te Jet Li tih te min ngaihtuah chhuah tir thei lawm le. 30 rual in hneh loh chu. Nia, a hnu ka ei cheng ti che chen nge aw ka zet te ka in ti deuh zawk ang aw. In che rang hle ni. Ka in fit awm ang aw ka in ti a. Tum khat pawh ka thianpa nen upa chawi a tu a ni ta, chumi nen ka inkhawm tir tur kha Dungtlang tlangval tleir a keimahni rual deuh tho panga khanin Ka awm an vawi thum min lo hnek a, chule a ka tawng rang thei sia an huat thu ka sawi in dawn hi ka tia ka haw duh ta chuang lo a phuba ka kal tlang pui ta mai a, ka thianpa Pu Chawi Thang tlangval tleirawl a nih lai nia chu chuanin A rawn mi rawn hmu phat si khan an zawn a rawn thleng chiah khan eng ang nge thianpa engmah pawi sawi lo kha tinge in khawih a rawn ti a. Nang hi enge mawi hriat ve dawn tian bei ta mai a le kawng pawh a pang an panga khan an bawh bet ta. Tichuanin kan lehhawi kha mi um pha lo tih ka hriat chin ah khan e A ti, keimah mi chhana tawngkam kha an hua ni ta ngei dawn hi tiin kan let kha an lo bawhbet reng mai a. Mahse, an bawhbet chung khanin a tawng ri ka va hriat chu, Thangchhuah lian, ka vel dawn che a la rawn ti hram hram a, amah lang miah lo an siam chung pawh khan. E, huai ve hle mai a. Tichuanin, E, keimah vanga tuar a ni tih kha kan hria kha, khan kan thin an rim ve thung le. Kan paih leng tak tak mai an panga khan reilo te ah khan ka thiat zo rang khawp a. A thlang hi kawng ko a awm a, i awih deuh. Mahse khatah kha chuan an chetsual ka an chetsual thih mai thei deuh thawhna kha a ni dawn ka hriat vang khan zai ka ngai ta zawk a. Tichuan le an tlan chhe tak an um tak an pahnih chuan ve thung a. Tawk fang an chuan kan um pih ta bik lo a. Kan han tang dun kha chu panga zawk kha kan han um kha min dik lo an inti deuh nge ni. An tlan chhe ta chiam leh nghal a. A pui awm rem rem hle mai. Pa chuan i i rawn hriat zo hma mang em em min ti. Chu an mahni khan a zawk mah ang a. Aw an a zawk mah e. Tuna an lo bawh pe ai mah pawh khan. Tawp a ni mai an ni kha chuan maw. Aw. Mah kut thlak pawh awm chuang lo. A ni. A nih leh i len lam hi eng ang nge ni? A. Inchi 42 Ning ka hria ka awm kha ka chiang lo. Mizo pa chuan a te hauh lo mai a. Ka san in chi nga a kaih fit nga leh in chi ruk ka nia. E a nih chuan in hun lai chuan chak pawl tak tur i ni hrim hrim mai. Ah vawikhat pawh insuk buan kan tia UM day nge day chuang lo nge ka chiang tawh lo. Ah tikhanin pariat vel kha midang an chu chu thawk rawh se an ti an rawn ti zel ta pariat chu ka hneh. Pakhat a hnuah ka ban lo chau deuh tawh pakhat ka hneh loh ka nei a. Amah hi Aizawl ah la dam tawk tawk a Laltluang a kan ti a. Pasang deuh police ah tang nghe nghe a fit ruk chuang mah kha nia mah kha. Chu erawh chu ka hneh lo khawp mai. Ka tang hman lo. Ka ban leh khel han ulh nawk zel a maw. Dang erawh kha chu ka hneh ve. Ka nih leh a tir atanga in mal beih ni ta ula eng enge in anang? Ah, hei mi bei hian awm zeuh zeuh tawh mahse chutiang taka mal beih thlap hi chuan la awm lo maw? Aw chu, tuna i hneh lo nen chuan a tir atangin in tum chat ta ula. Chu chu maw? Midang i herh hma khan aw. E, ah, kan indawr tawk viau chuan ka ring. Aw, pariat hneh tawh hnu kha chuan i tan pawh a hahthlak em a ni ve bawk a. Aw chuan tum khat chu kawng kan lai dun a, e buhfai no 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 li kan chhum a, chaw chhum hma no hnih hran kan chhum a, alu kan kang bawk a, mai an kan bai bawk a. Chuan kan zing ei tur zawng kha no li kan chhum kha kan ei zo a, funa buaithlak i ei zo law law teng a tia a rawt a, pa chu ka hneh lo a chuan. Tichuan a pawi hle nem ka tia, no hnih kan chhum belh a kha kan ei zo leh ta. Tichuanin kan alu kan leh mai an bai pawh kan ei zo vek a. Tin kan kawng laih kha rei lo te kan zu zo ta mai a, kan hnawh ah kan chho a, vaimim pum vang lai tak mai kha nia, kan kek leh ta an inkawm thum a rawh zo leh a, ke inkawm hnih. Ril a chaw chhun ei hun hma daih a la ni leh nghal. A nih chuan ei lamah pawh a tluk chu i tluk lo deuh a va ang ve palian bawk a. Deuh aw. A khami tum tur chu ni reng reng a nih chu a. No ruk no ruk leh mai an bai leh alu kan kan ei zo vek a vaimim kan ei zui leh. Nge. A pui hle mai. Pui ka ti ve khawp mai kan ka sawi ka sawi mai ka theihnghilh thei lo. Aw. Chunglai phei chuan zo buh tha er awl kha ni dawn nia. Nia. Vai buh leh zo buh te chu a inang lo deuh a ni. Inang lo Zo deuh buh te chu tam zawk tlat lo khan ro ro hi maw. Kan ei chu rilṭam a har khawp mai. In thei ve hle mai a. Khaw dang nena tlangval, khaw dang tlangval te maw mahni khaw tlangval nena khan in chumchilh deuh nawk nawk te in nei nei leh em? A nei ve tho ve. Chungkhat chu kan veng atanga ruang ni lo i leithum lam atanga ruang an rawn dah kha Eva ah khan kan zu la dawn a. Chu chu Eva a kan va kai kha a min lo bei ta mai a. Tichuan le a kan lo tam zawk deuh aniang. Kha a then te chu Baptist an chan tir a kan tia tuiah khan maw? An lu te an hnim pil a ti khan keipawh tum khat chu pahnih vel kha ka hneh hnu khan inbawhthuah teh ur hian a awm a, chumi pak a hnuai zawk kha a hnuai ber dawt kha ka nau than zawn a hian i nghe nghe a, chuan chu chu mi pakhat hian a bawh a, mi khuah ka ngai a, lei thumah ka ngai a, mahse A dar an ka ka phawk anga i mi khuan nih chuan ka hnek nghal ang tih khanin ka ka phawk chho ta lawp mai a. Mahse ni kan khaw thang lawk ta kan naupa kha lo niin tichuanin a hnuai chiah kha ka nau tih kha ka hriat avang khan ka va chhan phah deuh a. Mi khua chun sel chuan hnek tumin ka kut ka lo tum ruh nasa tawh mai a. Tin tum khat chu Lianpui nen kan inbei a, ruang kan chu a. Keini lah kha a ruang rawn thleng mai lo kha Aidusen til zawng vel khanin an lo vak darh zauh a, an hmu te tam em em a. Tah chuan 20 tha vel chauh khan awmah kan lo awm a, an rawn thawng vu vut ta avang khan lo intlar ve ngawt kan ti a, anmahni ram chhung lamah khan kan lo intlar kher kher ve bawk tak a. Chu chuan ni kha le. An rawn tel khawm a ruang hmaah khan mi 30 rual kha a dai an dai tlat khan hma an rawn hruai a, hnungah chuanin a ruang ho chuan awm chauh ta ruang zawn ho chu. Chuan le keini 20 rual te lo ding tar kha min rawn nuai ta mai a, mi pakhat khanin panga te kan bei ang ning ka hria. Chumi tum erawh chu tan lak kan na khawp mai. Kei pawh ka chapal phei chu bo phah nghe nghe a. Mi pakhat hi ka thianpa in a sam a kek a, keiin a kam ka zu zen kha a ha mi seh tum a, a kam sirah ka hnawl phei a, a biang kha pawh peh ka tum a. Mahse a then lawk ropui dal ka lainat ta deuh a, ani kha Burma lam mi a lo ni nghe nghe a. Tichuan, kan hne em mai tih khan kan tlansan a, ka thian pachawi a bawk kha le an panga vel khan an lo bei, amah a lang lo khan lo siam leh tikhan a awih bawk a le thlang lamah le ka theh thla zo ta vek mai panga khan Tichuan chawi chu ka chhan chhuak ta. Chumi rual rual chuan ka thianpa Pu Vanhnuna ve thung lah kha lianpui paruk vel khan an lo zawn ta a, a ke lehlam lehlam a kutah an em ang lo nen an lo hnehsawh lutuk khan an lo zawn phar ta chiam mai a. Tichuanin kan zu thelh ta, tichuan engmaw titi chuan kan zu chhan leh thei ta. Tichuan kan Khua te kha an rawn pung chho ta zel a tawp a, a inrem a than tia inrem upa ho khanin e kan thil tih dan a dik lo an tia kan pung khawm ta upa ho khan thu an sawi a. Kei pawh chuan an lalpa kha ka chhang ta nghe nghe a. A dik tak chuan Sazep in thiam lo lawm ramri ah ramri ah in lo awm lo va, ramri pelin kan ramah in lo awm a, a rawn ti. Kei lah chuan a bulah Ramri a ri lo ve sawi thei tawh hlei deuh kan ti. Tichuan khatia tihnak lai khan khami Burma mi ka ti kawrdum ha kan ti mai a, Sazep kha tumah hlauh ka nei lo chu la ti zui. Chumi kan naupa Vanram nghak an tih chu chu A khawi a tum a tlan chhia a, kawng chhakah a kai chho kha a han um zui ta mai. Kei pawh chu lianpui ho kar a awm e ti lo chuanin khatia um zui leh zel kha ka tlawm la deuh a, a malpui ka va man hman a, ka hnuk kha ka bawh bet ta mai a, bulah lianpui ho an khat rup leh nghal. Min an rawn chhan ang tih lam pawh ka ngaihtuah tawh lo. Kan la infit deuh lai kha lo ni ve bawk nen khan. Inbeih te kha i hetia a boruak a luh tawh tawh chuan nuam ka ti zawk a maw? Kham lo zawk a ni. Mahse ka ka te khan eng nge lei te kha lo khat teh tuna ngaihna pawh ka hre lo. Chhiat chhiat hun lai chu ka nei ve fe chu a niang. A nih dawn chu. Intlang awm hle ka lei khat tun pawh. Nia. A hriat mang loh tlat thei kha a lo awm dan. Chu mi zawn in chu tih vel chu a uar a a ti hnuhnung pawl takin miang ah kha lam kha a. Kha kha 76 vel mai aw ka tia maw? Chiang tawh lo khang lai kha 76 80 hma lam chuan in ka hria. A nih leh khatia han inbeih vak vak te kha an zawn chhung te tan khan leh A dam lo a nih chuan a dam lo te tan pawh khan a hrehawm awm mang e u ka tia ruang a nih chuan a mitthi chhung te tan khan a hrehawm viau bawkin ka ring a. Aw. Engtin nge khalai vel kha an rilru put hmang ni awm ve a i hriat. Aw. An chhungte rilru ang kha han dawn ta ila. Tum khat phei chu an thlauh nghe nghe maw? Dam lo khan ni sia thi pawh an si lo a. Aw. Tichuanin kan khua te inbeihna tel ve lo ho khan a ruang khan va la ta maw? Inbeihna khan tlan liam zo a lianpui ho kha. Tichuanin a ruang kha kan kho pa ho deuh a senior deuh ho khan kan khaw ram an va zawn kai ta. A hnuah ruang beih tur kha a awm leh ta. Chuan le kan khaw pa ho thin a rim ta. E e e Lianpui ho tih dan chuan tia le kan khua atanga KM hnih vel a hlah hian beih nasat mai kan tum a tah khan kawr phelh kawr kan phelh chho vek a ni. Kum 14 chung lam kha chuan kar vek a, hei nasat mai kan tum a. Mahse kan beih hlau khan kan thil a rim tih khan hria a, keimahni khaw chhuak ho leh kan khaw hmelhriat unau zual deuh deuh ho mi sawm vel chiah kha khan ruang an lo thut pui a, a dang kha a piah lang pha lo chinah an lo va indah vek a. Tikhanin an beih hlau kha an lo tawm bo vek kha lo nia. Kan thin a rim khawp a, a kim thep thawp a, inbeih kha kan han tum lai leng khawp a. A nih, a khawiah zawk nge khawlian zawk chan chang deuh cheu lianpui nge Sazep tih lai chuan? E, kan inzah tawk viau vang khang lai khan. Mahse, i inbeih zawngah kha chuan min ngam lo. Leithlum pawh khan khang lai khan min ngam lo. Chu tum khat pawh i khatia kan inbeih zawh khan ruang ka kal leh ta kha i kan inbeih tumin kawr kan phelh thut mai a. Mahse, an upa senior deuh leh engmaw chauh khan an lo hnut che dang chu an lo chho vek a maw? An lo haw tir vek a Eva khan an lo nghak a. Chuan zualko pawh an lo kal hma tir duh lo va, kan che then te chuan an lo haw bo zo a, beih hlau khan. Khang lai kha chuan kan khua kha kan khaw tiat pui a, mihring kha an lian rual tlat mai a. Khaw thenawm khan min ngam chiah lo a ni. Kel kha Samriat leh tih kumah pawh khan ruang kan dah chho a, tah pawh chuan Vangchhia khanin A, inbei dawn i lo kan ngam lo chu a ni. A zat chu kan inzat vel ang a, mahse mihring kan inlen hlei em mai. E, a min beih hrat takah chuan kan bei ve ang cheu anga, chutiang a nih loh chuanin kan cho lo chu a ni, an ti tawp mai a. E, chung lai chuanin mihring kha kan khaw tet phu tawkah khan e, kan lian rual ve tlat mai a. Ai, tak chu khatiang infiam mi ni bawk si, inbuan mi ni bawk si an nih kha chuan a mihring in zat ngawt lam kha a ni tawh lo tlat mai a. Mihring an inlen hleih si kha chuan in zat mah se cho awm lo deuh kha a ni dawn a. E, a va ngaihnawm rem rem ve. A nih, khatiangah khan han intina, han intisil awng te thinrim lem lo a inbuanah pawh han infiam a dang kha a ni ve deuh mai ang a. Han intisil awng deuh te an awm ve nawk em? Thinrim vang pawh ni chiah lovin. Awm ve tho mai, kan thian pakhat pawh kha vawi khat leithum leh kan inbeih khan lungin an rawn vawm ta. Kan zawn hawng ta nghe nghe a. Hei, a hnu lam kha chuan inbei kha kan thiam lo. In kha chuan kan thiam lutuk a. Kan inbei kan inkeuh thut tawp a kan inbawh bet ni mai. Mahse, hnu lam kha chuan he ah i kan inbei lo mai pawh a, e kut kan thlak mai. Pung nen tikhan Vawi khat pawh lei sen zo ho kha khuang leng ho in an lo bei nasa lutuk thinrim kha kan khua te kha mi beih khan tum nasa mai a mahse beih tham kan awm si lo a an lo feh bo zo a mi tum pawh chuanin 20 rual ve leh khanin khawdai an kan lo hmuak a a then phei chuan nuai ta deuh ta mai a mi tum pawh chuan e ngawi teh u Ih min hrethiam hram ro hei. Ih an feh bo zo a, awm chhun tlem te kan a hre hma sa sa kan rawn tlan a ni. Min hrethiam te khaw thenawm in hau ah in tithiam lo chi pawh kan ni lo e. Khaw in tithiam in lawm khuat tak kan ni te kha ka ti ve nasa mai a. Mahse min beih vaih chuan ka tia ka rawmawl khan ka kut te chu ka tum ruh ru sa ve ran mai. Sawmhnih vel te kha an ni sawmriat vel kha an nia. Umm. In tam hleih deuh em mai inhmeh inhmeh tawk a har ngawt ang le. A ngaihna awm thlawt lo a ni. A ngaihna awm thlawt lo. A chak deuh thap pawh kha lo awm ula. Aw. Chak vak lo deuh tlangval naran pawh ni ta sila sawmriat kha chuan tam em mai. Aw. Rin than lo deuh tlat a tam lamah. Nia. A ngaihnawm khawp mai, ngaihnawm ka tih zawng a ni, hmanlaiin buan chai tih vel a ni. A ni, in Lai ber kha nia khang lai kha chuan tunlaiah chuan chi a tih chi lo hrim hrim ta. Hei khang lai a hun lai a zir kha ni ve a. Kan la mawl deuh lai te pawh aniang chu. Mawl vang pawh kha ni chiah lo va, khami hnam ina kan kalphung ina ken tel kha ni ve tlat mai a. Chuvangin kha kha mawl vang lam ni lo infiamna chi khat kha ni ve zawk a. Tunlai te hian khaw leh khaw ka ti zawng a in nuai kha awm ta se kan thiam lo viau in ka ring tawh sin. Thiam lo vang aw. Kan thin a rim anga kan insat duh mai ang. Vang. Kan rilru hi hmanlai ang kha ni tawh lo hmel tlat mai a. Aw ni tawh lo vang. Hmanlai te kha chuan an rilru kha infiam mi rilru tak tak ang khan a kal tlat mai kha tiang nikhua ah khan. Aw. Tunah chuan thei tawh in ka ring tlat lo. Hei football ah te pawh intihbuai leh inkhawih nuaih nuaih a awm fo mai a. Aw. Hei Mizo chang pawh ni lo a, hnam dangah pawh hian inkhelh na ah te hian intibuai nuaih nuaih mai a. He chu an inhnek nghal zawt zawt zel mai lo an din khawp maw. Nia. Khatiang thir kha chuan hmanlai mite kha an lo va tha e aw inbuan hun lai leh mizawn inchuh hun lai an infiam dan te kha a lo va tha em aw te ka ti a maw an rilru put hmang te kha. Chuan enge han sawi leh tur te a awm em? Hei Pu Ruala te khan mu duh tawng em? Nia, hei lui kan vah lai chanchin pakhat te kan sawi leh. Aw e, awle awle. Tum khat chu ka pate nen lui kan vak a, puk pakhat hi kan hung a, chuanin kan hlawhtling khawp mai a, kg Kg thum vel ve vein kan chang a. Tichuan, kan thlang ah khanin kan khawpa ho panga in an bei ve thung a. An pathum pawh, an panga pawh khan pakhat chan khan an man ta lo a. Tichuanin ka pate khan kan sem then mai dawn maw nia tia, kei lah khan naupang rilru taka aa Man i sem then lo mai teng a ka ti ta. Aw, tin englo ka kan sawi leh duh chu hei tukuli ka kawl ve a tah chuan sakhi kan chang ta. Sunhlu kung chawnpuar tiat velah hian an tlan a, tah khan a phenah khan a kung ngheng chuan ka awm ta mai a. Tichuan le thlang kar an khan le sakhi a hmui hmawr te a rawn ti lawr dek dek a. Kei lah chu mi hmuh hlau tawh si khanin A hmui dum lai te kha ka lo kap ta mai a, a ri thla ta bur bur mai a. Ka thianpa khan a rawn ti a, a silai tluk thum leh chan ve chiah a ni, a ti a. A hnu ve thungah ka keimahin ka chang leh a. Hmun dangah a khel hi lang reng mai a, luang khan a then kha hliah tang a ei a zak dawh kah tum khanin a zak dawh lai kha lan tih kha nei ta lo va, a tawp ah a lan deuh beisei khanin kan ding ve rawk a le, a zuang nasa ta mai a, sakap thang ho chuan aw a khel lang reng mai kha an han kah dawn tehlul nen chu kan ti tlai kha hnu leh a. Tin tum khat chu ka silai i sawmkua Sangzuka sawmkua khan i ei ulhbun ka lei a, a hmasa berah ka vahpui chuan hei new light hi a nia cho ak kha ka hmu pek a, khawnge rawn ruak ka thahnem ngai se ka tia kan kap ta. A hmui ka kap bung ta, a rawn tla thla ta. Chule a hnu leh ah biak bai rawk an ti a, kan kap leh mupui mal bawkin a hmui an bawk ka kap bung leh ta. Tichuan a hnu leh ah ka chhuak leh a, Dimapa khuai kham kan ti a, tah chuanin zawng rual kha an awm thin tih ka hria, ka zu ve ta. Zawng chu an lo awm ta ngei mai le. Kan bei tak tak mai le. Ka kap ta zawt zawt mai a, tikhan ka kap zo chiah kha a rawn kha ka perh chhuak a, ka thun leh nghal a, ka hmet leh nghal tikhan eh ka kah apiang kha chu an tla ve ngei mai a, pasarih ka kap ta eh khawl nuai number one hlir khan. Ka kah apiang kha chu an tla fe nawlh nawlh a, chuanin a hei khua thim dang tawh sia ka ak seng tawh lo ang duh tawk ang ka ti a, ka rawn perh pawh chu a nu a tuk lamah ka zawng ta zawk a, tichuan chumi ah ka va kal leh kha ka a pakhat mah ka zu hmu ta lo. Engmaw ti ti khan an lo vak bo thei ning chu. A tuk lama zan zui pawh chu ka tum ta lem hlei lo va. Mahse kan sawi khanin a thi tawk awm ngei ngeng min tih sak hlawm a. Ramsa hi Eh, ke pali nei hi ka kap tum miah lo va, tin ka ram vak tum lo bawk a. Eh, ka silai hi mi hian kawl reng a hei Ruata, tuna kan Pu Ruata hian mi kawl sak thin a, mi hian sa tam tak a kap thung a, a bawp hi kan la deuh reng mai a, ve thung a. Chutiang chuanin a savawm te a kap nghe nghe a, chutiang chuan a ni ve thung a. Kei erawh chu ih a kah lam ni lovin Eh, ka tihhlum ve thung chu eh phivawk ka sat hlum a. Eh. Tichuan eh sanghal, sanghal la no deuh a la tial deuh chu chu a no ka man thung a. Aw. Eh a no hram tawh eh kan thawk kan tawk thut a kha kawng ih bike a kan chuang kha kan ti ding a tikhan a pui pahnih in hruai kha an nia. Kan chhang lamah ko ah ko ah khan tlang thei si lo kan zim ta bungzung pa nen pakhat ve ve kan man a. Mahse mi pakhat motor lo kal ve bawk hrui lah chu uar vel rawn phur teuh sia tawna remchang tak kha rawn nei a. Mi dil a ka pe a ka pe zo chiah kha motor dang lo thleng leh Sang khat pawn ka ngam an rawn ti, sang hnih ka ngam an rawn ti. A ka lo pe tawh lak lo bawk sia. A ka ui hnuhnawh khawp a. A ui awm dawn em ai. Tichuan chumi hnuah kan thenawm te inah hian vuak pawl a lut a, an ar sia, inchhung lam a lut ta hlauh mai a. Min rawn au a, an pa lo zin bawk sia. Lalṭin lehlam ka khai lehlam in chem ka han bei tak tak mai a, ka in fit lai ni ve bawk a. Vuk pawl nen khan bei zak zak mai a, a ril ka sah pawt tawh hnu pawh khan liang te chu a la zuan thawr thawr thei liang te hian. Mahse a men ka hnuk thla leh tikhan a tawpah Vawi hnih ka sah hnu khan a la chak lutuk a, mahse kila tawma mi rawn zuan tur a han tawm tak mai kha chhip an khan ka zu ek ta chemin a tawp a tawm ta chuai chhi ta. Eng chuan vuak pawl a sa te kan ei nghe nghe a. Tin vawi khat kan nupa in. Aw chu chu vuak pawl maw ni a? Aw. Enge a pian phung a nih phung? Aaa savuak A lan dan. kan tia hei ar lak te a hmang khawp a maw? Aw. Ih hei chinghnia kan tih te eh chinghnia pachal tiat a ni. Eh a nih chu. A nih enge eng lam nge hawi ber a an ber ang ka kan han hriat lar deuh ah hian. Aw ih vuak pawh a sakei a rul ve lek lek deuh. Aw. A ni awm dan chu sanghar kan tih lam chun chiah lo deuh a. Aw. Bawk pawl kan ti mai keini ho chuanin. Then chuan sa uak te an ti a. E, sa uak zawng chuan ka hre ta. Aw nia sa uak te an ti a aw. Aw. Keini chuan vuak sa vuak kan ti a. E. A lam dan a lo inang lo mai nih chu. Kan nu nen di zawng turin kan chhuak a luipuiah chem ka tat ka tat a kan ui hruai khanin A beuh beuh ta mai enge ka sahmuan hi ning a ka tia tichuan le ka zu en duh dah kha chem nen khan ani sakhi pachal kha ka ui nen khan lo in bei vel ui a tlan chhiat leh sakhi in a rawn um a sakhi a tlan chhiat leh ui in a um thung a tichuan eng a in bei lai tak kha ka zu hmu fuh a tichuanin Pawng a awm a, i a sakhi awmna tak chu ruam a nia. Chuan pawng ah khan ka lawn chho, ka lawn chho rual chiah khan min hmu kha. A zuang tur hrui zam khan a ke hnung lam pahnih kha a lo awk kher kher a. A zuang nawn leh chiah tur kha kei pawng atanga ka zuang thla kha kau kut kau sa khan khan bei a, a hnung zang ka zu chhawk ta. Tichuan a thi mai si lo a, kan sat thin a pem thei ta reng reng a ni. Ka chem la chu ka lo sat kawi vek kha lo nia, a hnung zang ruh kha ka lo chhawk daih kha lo nia. Chu chu kan kan vengpa kan chhak lawkah hnang hlain lo awm a, lo ka rawh hei sakhi ka sakhi ka sat e ka tia rawn chhuk thlak kan zawn hawng ta keini pawh di zawng ta lo chuan Mahse kei lah chuan Mizo pa tlawmngaihna rilru khan a nang upa zawk i nia i inah kan thlen dawn nia ka ti a, a lu te kha chang a niin kut thlak lo zawk khan a zawnah ka sawm ve mai chauh kha ni sia, a inah chuan thlen kha lo a ni lah param chal lo ve tak mai engmah ti hlum bik lo kha lo ni ve sia. A nih phungah chuan kan nu pawh khan chanvo nei awm nia ka ui ni pawh khan. Mahse kan inzah sem ta tawp leh nghal a, a lu a la chang zui leh nghal a. Tun hnu hian aw a param chal lo ve bawk mang a, aw tih ang che param chal ho hian an han tlawm ngaih teh reng nen a ngaihna hre bik lo tih kha ka ngaihtuah chhuak ta. A nih chu a. Chutiang chuanin a sah hlum azawng chuanin Sah hlum teuh tak tak ka ngah mai kan vawikhat pawh kan Tuahzawl ram kan tia kan vau bul lawk a ri rek rek a, sakhi ni leh ngeng ka ti ka va bei ta le. Lehlamah bawk an lo bawk, lehlamah khan kawng rau keimah ka awm si, chhak lam thawk hma fai an si, thlang lam kha kham deuh a ni bawk sia. Tichuan le ka dang chep ta, ka sat hman tep teh a fit khatin ka sat pha lo. Chuan engemaw tin lehlamah bawng awmna lam kha zuang chhuak ta. Tin tup khat pawh ih ka ui khan mi zui mi zui ka um ka um a ka um fel chiah khan daithlangah sakhi rai lai kha a lo awm leh ka um leh ka ral lehlam thlengin chu pawh chu ih ka sat hman tep a mahse ka hawn san leh ka let san leh ta. Tum khat erawh chu ka ui leh sihal chal hi an inbe inbe a. Tichuan an tlan chhut hian ka ui kha seh ka tih hian a va hnaih thin a, a va hnaih khan a seh lo tum a rawn let thin tikhan a va pui phah kha sihal kha A mei chu ka va chhawk thei hram a. Tin tum khat leh chu i ka inhnuai a bawk te sawr lai kha i rawn um tu a nei niang kha i sakhi kha. A rawn lut tak a bawk te ken lai te chu a rawn khawng bawt zo ta. Tichuanin thlang lamah khan tlan dawn a ka in buh in vel ka hung kual kha tla chhuak thei mai lo a kawt rawlh lamah kha zuang tur kha A ke chu ka va man hman, mahse ka ke ka kut pahnih ka man hman lo vang khan a thiamzia chu a ke lehlam khanin a ke lehlam chu ka hum hman a, a lehlam khanin ka kut hum kha a rawn tlawh pawt zak mai ni. E, a va thiam ve. Aw, a thiam lutuk, a rawn tlawh tikhan ka kut kha an a nal bawk sia tikhan Tikhan ka ui khawp a, inhnuai a sakhi han man mai kha kan tum teh reng nen. Man hnai pawl tak i ni dawn asin mawle. Yeah, tum khat pawh kan khualzinna belte han chem ka lo phuar kher kher a hruiin Sakhi nau rai te hi rawn chho pang pang mai mi hmu der lo mai a. Tichuanin a ka kan sat mai te ang ka ti kan sat dawn a ka che ka bel khan lo dal ta sia ka hnuk dawn ka hnuk chat mai thei si lo kawng ko ah a zuang chho ta chu pawh chu ka that teuh khawp a. Chumai chu i hruiah Chaw ka fak tih ah khanin Sakhi a rawn kal leh hei Safe nupa hi an rawn um lo nia. Ka hnawm hriah khan chhan beisei khan tichuan chhan beisei khanin mi rawn pan kha lo nia. Keimah chu Ka kut lehlam hrei lehlam chin ka lo ding ta mai sia. Mahse a sakhi kha i kut ka thlak lo na kha a sehtu pahnih kha ka dang ve thung a. Kha mite pahnih khan ka hriam hrei han lek kha i min hlau a, an let ta hlauh mai a. Sakhi kha ka chhan ve thung a. Tum khat erawh chu zawng kha i Zawng hi a rawn chhuk thla chu ka bul lawkah khan a rawn kal a, ka kap ta a lirh thla ta chiam mai a. Chumi chu tukuli ka hman ni vang khan zen ka thun zo chiah tih ah khan a dang kha pakhat kha leh a ke pawh ka la vuah lo tih ah khan a rawn chhuk thla leh ta hruiah ka awm a, a chung kha ko awih kha a ni si a. Tlanna dang awm hek lo ka zawn kha tum ni awm tak a nia. Chumi Ka silai ken man ka keng ringawt a, engmah ka la thun zo hman si lo. Chumi a mi hlau bawk si, mi helna awm mai si lo. Kawngko an zuang tak tak mai chu vawi nga lai mi zuan khum hman. Tikhan a zuang awrh awrh mai a, a buai ve hle in ka hria kei lah khan. Thil dang ka chuh hman bik tawh si lo, silai ka chuh ber lah chu kep ka la vuah bawk si lo. Chu pawh chu ka ti hlum leh tep nan. Eng nge te te tawn param chal lo tih takah ka va ve chhun hian tawn hi ka nei thei khawp a. Aw. Chu man teuh deuhin i chhuai chhuah ve mai tlat mai a. Nia, a teuh a ka reh lak. A nih chuan a tak han man pawh i nei ve nual tho lo maw? Chhuah leh lem lo a han man ngheh man tak tak i nei em? Aw a man tak kha chu ka man lo a sa aw sanghal kha a ni mai. Sanghal ka man a, phivawk ka sat hlum a, tichuan savuak sauak ka sat hlum a, sakhi pachal ka sat hlum thung a nih chu. Aw sat hlum nual mai a. A nih phivawk kha thenkhat hian sawi dan chuan sah pem theih miah lo insang ping tlat tlat insam sang ping tlat thei anga sawi hi an an awm a chutiang a sawi chu an awm a enge i ngaihdan le? Aaa ka hrethiam mai lo kei kha chu a luan a luan ka sat a maw? A chal vel ang khan hnar vel ang khan. A ni. Chung tiangah chutiangah chuan a tih theih viau ve tho a nia. A taksa pangngai a han sat la eng nge an ang aw sa pem theih loh Aw ni. Mura han in a tih kawng tlat khan thei ni awm an thei ni awm tak a ni. Sa tumin vawi khat chu ka um a mahse ih dai dai chhungah khan a lut ta mai a ka hmu ta mai a kha ih A hnung zanga sah kha kan tum khawp a, mahse ka ti put chhuak ta ka sah hma lawk khan amah pawh thau hmel khawp mai a. Tin tum khat erawh chu i sakuh, i sakuh hi ka tawng thut mai a, ka sat a mahse Ka satna thei lo ning ka hria. Hnungzang vel ning ka hria ka sah kha. Tichuanin per bo ta ta mai a zan thil kha lo ni bawk nen. Tin sakuh hi chu a hlauh awm te hian ti deuh bawk a. Ka va bawh zui zel ta lo a zan deuh nen khan. A ni leh kha mahni lawka ka kawm khan sakuh hian a ku kap chhuak thei a ti tlat mai a, i rin zawng em? Umm ni e, umm ui in an va beih te hian maw i an rawn kai haw fur thin alawm. Kha kha chu an va inbawh chhun ni te pawh a tih theih ang a. Umm. Chutiang ni si lo a, an han in sang mar in ti puk tur hi an vun han han ti sang mar hian an kuh kan tih a hmul taka hi an ti per nalh thei ni awm a sawi a ni tlat mai a. Aw a dik kang. An tawng chawi a maw? An tawng a tian han ti char awt hi an kuh khan ti chhuak ta. A khanin a beitu tur thenkhat pawh an mitan te an kap ta ti khan sa hian an khawih theih loh phah khawp mai. Umm a ni tak chu. A nih rul lampang te hi tawng em? Rul maw? Aw. A vawi khat chu Dema pa kawi kham kan tih bawk a thingthupui sang deuh hi a awm a tah chuan ka lawn a. A ziler ka han thleng tih ah khanin Ani kan dak chu ka chal bulah rul fan kai hianin min lo tin run mai a, fit khat vel mi dai lo chauh kha lo nia. E e e ka tia engti ti nge khang te han thlen thein ka tia chem ka lo ak hlauh a, a phek zawng khan ka vaw thlat a, a kung a san bakah khutah thlang ruam kawrah. A zu tla thla ta daih mai a, a zu thih ngei ka ring. Tin tum khat chu lo hal ni a nia, tah chuanin kang kan zawng kha rul kha kawr kam tuak kawr kam tuakah khanin ka hmu ta zel mai a, ka hmuh chhun chu ka ti hlum zel a. Pariat vel chu ka ti hlum. E, a va tam ve. A, kha i kawr ruamah khan an lo tawm aniang. Mahse ka van nia, khatia a sen ka sah hlai te khan a lehlam atang te khanin mi dai tep tep te khan min lo tin an lo nia. Kha ka lo hmu tel miah lo a, dang ka sah hlum hnuah te ka hmu chauh a ti khan a chumi tum chu ka ti hlum ve nual a ni. Umm, a nih tak chu. Rul lian tak erawh hi chu i vawi khat chu ka hmu a, hlai rul kan ti mai a. I buk ka i kawng chhakah hian chhawl buk a awm a, chuta tang chu an thlawk thla mai chu fur a ti hei eng emaw hnim thenkhat leh chakawk tih vel te chu an eng thla duai mai. Umm. Chu ah thlawk ang reng deuh ila ti ve thei ni maw? Aw an thlawk ka ti mai a. Umm. I thingkung deuh atang khan a bir zawng khan a bei thla ta maw? Umm. Tin tum khat chu feh chul chul ram kawngah hian eh ka hmu a, a kha kha chu a lian khawp mai. Umm. Suk tiat deuh thawiin ka hmu a. Eh. Kha kha eh ah A tleng tha tak tak mai chu thui deuh thleng a thawm pawh ka hre thei. Eww. Suk tiat chu lian ve tlat mai. Ia. Tum khat erawh chu vaithang ka kam a, ka ke chungah an kal tak tak mai chu ka che lo law law a, ka ke chu a kal chhuah tir ta lo lo a, ka pen lak lo a kawngah khan ka lo rap a ning chu ka ke chungah khan kal ta. Vawi khat erawh chu ka lo vat i ka rul kha ka chhawk a, ka chhawk bung kha a ka ang zau tuk kha a ka ang khan kap a thlalak ka tum a phone ka keng a. Tichuan le ka zu ti kha le ani a rawn in let zuk kha ka zu dai chauh kha mi rawn seh ta mai a, thing a tla duh ta der lo mai a lu lo bung lu bung ti mai le hei i fit chanve vel kha khan la pu a. Chumi min seh mai chu a an na rei khawp mai. Thla thum vel daih. Chu chu eng eng rul vawi tih? Rul tuha lam nge? Aw rul tuha. Aw. Rul tuha nia. Chawngkawr erawh chu vawikhat ka ram vahna kawng bulah khan lo awm a, kan chhawk bung a. Aw. A thau khawp mai amah pawh kha. Khawmi kha kha erawh chu. Rul ei duh mi tan chuan a va man hla dawn ve aw. E man hla tham ang. A sa te hi a ei duh chuan tui an ti khawp asin rul hi. Aw. A ei duh lo tan leh ei ngai lo tan chuan tenawm zawng hian a kal thei a. An duh. Tunlaiah phei chuan damdawi a thaia te a rem nen lam hian an nei fer fur tawh mai an ti alawm. Aw. He a ni teh reng mai. Kan hnung khan kei pawh ka pakhat ka sa te kan huan kan inbul ami ka pek alawm. Khan min min dil zeuh zeuh a zo ta mai a. Ani a diltu cheu chuan an an dil chhanah te an han pekin an inlam rel em? Aa an dampui chun tia. A mak ve khawp mai hei. Mi tam tak hian an dam phahna a nih thu an dam chhanah an puh tlat an pawm tlat mai. Aw. Chuvang chuan thatna tak chu nei ve ni awm tak a ni. Aw. Englo thil dang ka thil tawn ka hlauh ve pakhat chu maw? Aw. Vanzauah i keimah in a nula rim in ka zu kal a, ka haw lam kha i ruah tla chep chep a, tah chuan i kawngkawi Eskawn kan tih mai tah chuan kawng chhakah hian i ho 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 a rawn ti ta mai. Ni ka hian savawm a ka ka hlauh hmuh a nih ka ring a, papui tih a thin in ka hria. A dum khat hmuk ang hian ka hria a. I savawm te chu hei an khawi te leh An kah te, an awh te pawh ka hmu ve fo a. Ka tih ang mai mai kha ning ka hre lo, ka hlauh hmuh a nih ka ring a, tin a intipuk a nih ka ring bawk a maw? Chu chu mi seh ngei dawn kha ti hauh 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 a tia, kam ka kha le a ha kha thial ta rup rup mai. E tiang ti chuan mihring a seh duh tih te kha ka hria maw rawl an chhuah thei te kha tia. Mahse nihliap ka lo keng hlauh a. Nihliap an hma zawna pharh phut hi an hlau tih kha kan hre chhuak ta nghal a. Rang lutukin ka la thla leh a lam hawi zawng khan ka pen dan dan a. In loh tak khan le kan parh thut mai chu tik kha lo ni hlauh a maw? Chumi an thawm tha mai chu kei lah tlan chho bawk chho zawng mah ni se a thui fe ka tlan thei. Ani chu lo ti thei viau mai ni maw? Nia, tichuan ka mawng chiah tih ah khanin I khual a thim lo deuh, thim tep tih khan ruah tla chep chep bawk nen. Thangah khan i savawm bawk a ning chu buk thingah lo awm a. Chule ka thawm hriat ve leh khan le ri thla ta rum rum mai a. Chumi kan tlan leh chu daibul ka thleng ta rawk mai a. Chuanin in kan thleng chu inkhawm dar lo ri nghal a. Khami tum kha chu A, ka hlau ve khawp mai savawm ve ve pakhat chu ka hmu lo a, ka hmu lo na a thu thim deuh bawk nen khan. A, ka thil tawn ah chuan ka hlauh pawl tak a ni. E, a hlauh awm dawn em asin. Tin ka hmuh lo ka hlauh bawk chu i vawk ka kai a i lungthar kam ah ram chang chu ni sia ka mahse a lang thui lutuk lo a. Ka vawk kaih khan a thil rah ei lai kha a hmul a a ti tuang a tikhan eng nge hlo a nei ni ka ti rim hriat a nei nen ka tia a nakinah le a rawn thum ta pup mai i hiu ka tia chu le nakinah khan a rawn thum leh pup mai a sipai ball but but an bun an inkhawng ri khup ang hian ka hria maw mahse a hnuah khan a rawn ri leh tak a vawk kha le tlan Ta ka um chho ta. Huangleng pa hun hian a ka va sawi a, eh, sakei a nih chuan lo ti a. I vawk rim leh nangmah rim hria khan a rawn chhaih che chu a meiin a nem a rawn hem ri a nih chuan ti a. A hnu lamah khan a rei tawlh tawlh ka hlau tawlh tawlh leh nghal kei lah chuan. A ni a ri pum pum mai dawn nia. Nia a rawn ri pup pup mai maw? Amah ka hawi thla leh ka hmu thei bawk si lo. Umm a mak em a nih chu a. Nia. Chuan enge han sawi leh duh te la nei em? A nei mai rih lo. A ni a a nih chuti chu kan duh tawk dawn hnai em niang. Remchang hmai te kan la inkawm leh zawk dawn nia. Nia aw he lawmawm e hun tha min pe a ha a insiam a a lawmawm khawp mai i chungah leh a hei a phone kan hman sak pu ruata chungah ka lawm tak meuh meuh a ni. Awle. Ha ka thu tawk na ni mai teh se aw. Awle ka lawm e. Tui u le. Awle.